Bollywood superstar Shah Rukh Khan-a fapa Aryan Khan hian Delhi khawpui lamah tunlai chu a rilru a pe a. Report atanga lan danin apartment floor hnih South Delhi ami chu a nu leh pate lo chen tawhna chu vaibelchhe 37 in a lei a ni. Economic Times in an tarlan danin he building apartment hi Delhi Penn Street Park ah awm a ni a, Shah Rukh Khan hian ground floor leh basement chu a lo nei tawh a ni. Tunah hian he apartment hi Gauri Khan, Shah Rukh Khan-a nupuiin a design mek a, A chhan chu an nuna thil pawimawh tak a nih vang a ni. Delhi bikah hian Bollywood star ten pawisa tam tham tak an hmanna hi a vang khawp mai. Tun hnai lawk pawh khan Amitabh Bachchan-a'n South Delhi-a a Gulmohar Park property chu vaibelchhe 23 in a lo hralh ve tawh bawk. Shahrukh-a fapa Aryan Khan hian real estate lamah kum in hian investment a ti nual tawh a ni. Taylor Swift-in Vienna Eras Tour a neih tur chu cancel a ni a, a chhan chu a show neihna turah hian sorkarin stadium hi beih tum an awm tih a finfiah vang a ni. Ernst Happel Stadium chu firfiak ten beih an tum tih sorkarin a hriatchhuah avang hian mi zawng zawng himna atan show ruahman lawk tawh sa pathumte chu cancel mai loh chu tih theih dang kan nei lo tiin Barracuda Music chuan Instagram an post a ni. Ticket zawng zawng chu automatic a refund a nih vek tur thu an puang nghe nghe. He firfiaka chet tumnaah hian mi pahnih man an ni tawh. Franz Raff, Director General for Public Security in Reuters a hrilh danin an man zinga pakhat chu Austrian rawlthar a ni a, Islamic State tana rinawmna thu tiam tawh a ni. An chhui chiannaah chuan he kum 19 upa rawlthar chet tum dan inruahmanna hrang hrangte chu an hmuchhuak a ni. Firfiaka beih tumna an hriatchhuah hma hian Taylor Swift concert hi Vienna-ah thawhlehni atanga zirtawpni thleng neih tura ruahman a ni a. Police ten nitin mi sing ruksanga vel kal thei tur angin an beisei a ni.